time travel movie recap munom le entir nei thatak kan en ho lenga hemi ma hian he channel le he movie hi lo subscribe in lo like turin gangen chewa lom thu soi ngal bogani Dr. Jekyll le atim de chuan anom na chu thlipuina satak atle dona wangin an chu san don meka ma se an chua don mek lai chuan mi pakhat hian afanu adam lo thu rilin man mo taka enkol sak turin aron yena Jeka chuan tran pui adua ma se a ho ve ngal lo ani chuan kar ni chung lai mai chu thipui wang chuan a cham tlang ai tur thu an rila Jeka chuan ho ve lawa no pang chu enkol dam a thlang ta a ni enga moza ta enkol nu chuan aron dam ta a ni khat chu putar pakhat hi lo kalin Jeka ne na chuan thil du em ma se inei thei ngai si lo awmem atia Jeka chuan chu thil chu kanun hnuya om du hle maila ka nei thei to lo ti in a changa athu sai chu putar chuan ria in botol chunga damdoi mum tam tak om chu a pe a he thil hi ilak chuan huna ikir le theyang atia Jeka chuan thetiam lo hle ma se a petu aza nalan tirnan ala ve ta hrim hrima tuna chuan Jeka nun hnuya sin chu aroin thlaka Jeka no panlai chu a thian den movie en turin an kala Jeka chu amu hila movie a top nu chuan a thian nu lili chu aron kala reita kanin bia anin ngai na hle chuti hun lai chuan Jeka chuan sergeant ni turin a in zir meka a degree chu anei trap hun an man dun zo chuan Jeka chu training a ho a lili chu aquarium lama akal taboka Jeka chu station a thlen chuan lili chu kolin tluang taka kal turin a rila chuti lai tak chuan putar hi amu a chupa chu Dr. Jeka future mi chu lo ni in ama ano pang enkol dam tu ngei khani ma se Jeka pa sami chuan alo relo putar chu adam thalo emo ti in tran pui atuma aramol chu apetar ngota future Jeka chuan ano pan lai amu chu amak atile mai thudik chu a hrechuak ta a putar pakatin damdoi a pekha a thok tak takani ti a hrethiamin a time travel thei pha ta putarin hun kal to ami idu du inei theyang ati chu a soitum a hrethiam tabok ma se future Jeka chuan ano pan lai Jeka chu a hril theilawa bathroom a tlanin a khu chiam maya ngai thalo takin Jeka no pan lai chuan aron zuya a that le that lo thu ron zo atuma ma se future Jeka chu alo bo dei Jeka chu atun huna alo let le mana a time travel theiani ti chu approve ta atun huna chuan Jeka chu adam lo na sa hle a aku na sat em awang chuan a medical report te chu a doctor pui te chu a mu fawa a result chu a serious angreng hle Jeka chuan chop cancer alo neya kum tam tak mai azuk awang chuan a chop chu alo chle a tharuk chung chau adam to don alo ni a ril ro shom tak chuan Jeka chu tuipui kama a thian pa David mutur chuan akala David chu adam doi eile a time travel thei dan te chu a rila David chuan awang emo asong to na mai emo atia Jeka chu athu tak hle huna zin le a lili chu mu atum ta a chuta chuan chanchin dum lo tak chu kan tha thei ta ani lili chu accident rap thak tak maya chuan athi hi lo ni a adam hun chung tur atoi to awang chuan Jeka chuan lili dam lai chu mu le hra matuma chuti lai chuan Jeka no pan lai le David no pan lai te chu tuipui kama inti thoveng pa in an lo thu mai maya Jeka chuan a chanchin a rila lili le Jeka chu kumsari chung ani ngai zonga anin du dun hle lili chuan in nei duin Jeka po chuan adu ve dewa ma se ala in pe fel chi alo sergeant ni masak phot adua a career ngai poimo in nei chu man mo thak atilo train station a putar pakhat a mu thu chu David chu rilve in a khu chiam thu le a bo dei thu te asaya Jeka future mi ani ti chu ngai tu ngai na relo chuti lai chuan present a chuan Jeka chu a fanu nen an lo oma a cancer chungchang chu ala hril lawa amang ang alawani azir lai a chuan insorbing tur le hlim tur chuan adua a thut lai chuan putarin time travel na tura a pek botol chunga tablet om chu a hrechuaka hun kal to a zin chu a chak le ta hle mai hun kal to a chuan Jeka le lili chu an lo om dun le a Jeka tan lili chuan uite pe in no pang le ran te hi chu in an na kan neya kanin nei nu chuan fa te kan nei to don sia lo enkol thareng ro atia Jeka chuan a minga potato ti in asa a
chuti lai chon Jack future mi chu aron langa time travel la dam doi kha hamang le ta ani Jack no pangjok chuan lo muin engei ron tia atia Jack putar jok chuan thudik hril chu a tha in a ria ke hi nangma kania kumsom thum malama tangin time travel mangin hun kal to akron let le ani atia Jack no pangjok chuan lo ring lovin putar chu aril ru aboi ani arenga police ka call don ti na bawa approve turin Jack putar jok chuan hun kal to mi an pani chawin an hriat tur chu hril atuma David Chanchin soin police officer ni turin training anei ti asila Jack no pangjok chuan makti hle in engtinge hriat zoka atia Jack chuan an thuruk chu soizom zelin Jack chawin a hriat tur te chu aron soi chuaka buang chang chuan a ring ve ta tial tiala he putar makle damlo na sat mel tak hi a future ani ti apom ta Jack putar jok chuan ril runat mel tak le chau mel tak chuan Jack no pangjok ne na chuan ilaka tang hian engma du ka nei lo ma se vai khat chi lili mule ka du atia ma se adat na chu ron chuak le in na satakin a khule chiama akal bo le ta zoka time travel effect aron langa present ta alet le ta bathroom chota chuan khu chungin na turin atlut noka chuti lai chuan Jack no pangjok chuan a future a om dan tur a mu awang chuan mak alati top thailo lili chu angai to ta hle mai ngadinge lili mutura a future mi in aron tlo ti te engthil nge lili chunga thlengang ti te chana mamo tak chuan Jack no pangjok chuan a future mi David police officer ni ta chu motuma David chu engkim hrilin future Jack an alaitar theihil chu approve nan apetela Jack putar fingerprint chu alo oma David chuan police station a check nein a result a chuan Jack putar fingerprint ngei chu alo ni boka chu chuan thil theilo chu a theiani ti aron nem heta putar chu Jack a ngei lo ni chuti lai chuan Jack po chuan he time travel dam do hian minute som ni chung chau a time travel tir theya chu hun a zo vele chuan a hun pa nga ya alet le ngal zel don ani hun kal to a chuan Jack no pangjok chu a future Jack anen chuan in mu le adu ngei mai a chan po lili chungchang aron soi wang chu ani a chu vele a future ne na message a thon du awangin a bana ka mudu che ti ta tu a chutira chu signal chu Jack putar po chuan no hrethiamin a chang mai thei ri lawa a chan chu a fanu nen hun an man tur thu lo tiam to wang ani a fanu nen in mu in hun nuam le hlimom tak an mang du na chuti lai chuan Jack no pangjok chuan balloon nen lili chu amai thu rila kumeng mazat chung anin kop to a tuna chuan anom dun angai to thu rila present ta chuan Jack fanu chuan apa chop concern nei thu chu medical report atangin ano ria ama thei ang bera apa in a ril du lo chu aril ru ana hle Jack chuan a career ngai to jok tura adu thu le phurit a phurtir du lo thu chu asaya America a azirna chun zoma kal turin atia akal nu chuan Jack chu ama in omta hun kal to a zin le turin damdoi mum chu ei le ta tutuma chuan Jack te pani chu lili show en turin anau thuduna Jack no pangjok chuan future a hun omdan chu a hrecha ka azota Jack putara jok chuan technology asan tur thu asaya ma se tun ma nun simple tak chu anom jok dei thu asaya anom na tam tak chu omma se khoharna atam jok thu asai bok Jack no pangjok chuan zotin sergeant ro pui tak alani angem ti na zota nui chungin Jack putar chuan oni e atia achung ko lo lo om tur te chu azota fanudu om tak anei thu ashila chuta chuan chana pek harbor mai pol chu Jack no panglai chuan azota a engkim future akal chuan vek chuan ngatige lili a om velo ti azota afanu chu lili nena anfa ni loem ni atiboka Jack putar chuan chang thalok du lovin Jack no pangjok chuan azot sek mai boxia thudik chu filter ngotin lili chu accident a athi thu asaya thil dang soile ma chuan minute somni aliama abole ta a present ta chuan Jack putar chuan la ngai tha a dis pakhat chu a mu a
chu ta chuan je kan opang jok chuan message athon alo ni engwai nge engkim min hril lo lili thina hian min ti chevek ka chan theilo min hutura ilo kallowa thudik min hril lo chuan keiman hun kal to chu ka siam dang lama inun paron effect vek don aron ti a chubi awang chuan jek putar po chuan time travel turin damdoi chu ai le ta a je kan opang jok chuan alo muaka lili thi hun tur chu min hril to ro ati a ril runa tak chuan lili chu ama wanga athi thu sain na thoka ka boi reng wanga ni ati a hun ka petam tok lowa chu thil chuan amuak ve che ni ati a je kan opang jok chuan lo pom du lovin a om hnai reng tur thu le aven him theinan engkim ati tur thu rila a chan dan tur min hril ro ati a ma se jek putara chuan chutiangin thil ol ai ani lo katuma ithil ti in omzia nei lovang abula yom chuan athi ang lili chandan om chun chu ama kaltir hi ani ati a tuna om shan san ngal turin ati a chu chance om chun ani thu sei bok jek no pangzo ka chuan lili chu engdang zong ai na mangaya ma se lili him jok nan chuan kalsan mai chu atum ta zoka chu wain lili chu atop nan avamua uluk taka enin amel chu chinchia reng atuma chuta tang chuan vai khatma mu to lo atuma thlathum chung tha awm bo san to a chuti lai chuan jeka pa chu adam lo na sa hle a damdoina admit ni in adin mun chu thalo tiala chuti lai chuan lili po chu damdoina thlathum awm nu in aron chuak ve chau hi alo ni a jeka chu amu chak hle ma se jeka chuan mu adu lowa a himna tur chuan a hlat san angai si ani ni khat chu jek putar chu lo lang le hlolin lili chu adin mun a hlau om thu le dolphin wanga accident ato tur thu soin awm na hmuna ko turin ashila lili chu jeka chuan kol ngalin aron thlen chuan jeka chuan anom dun thei to lo thu asoya chuan lam fasha te siamin a in ti sual luya atopa chuan a in then fel pui thei ta a thudik tak a then chan chu ala hril du lo na hle ma se a chan him na tur jok ani awang ani anu loka chuan jeka pa chu athi a avuini a chuan jeka putar jok chu alo tel ve a ngoi renga enin sheom ti tak chuan jek no pang chuan jek putar chu ilo inlan train thil dom lo hlir ron thlenga ati a kapa athi a lili ka chan boka mal takin ka oma heng hi ti turin min ti boxi ati a chuti lai chuan david chu ron kalin ron nem atuma ma se jeka thinrim le na tur chuan ani po chu alo be thadu lowa david chu an khumin ama hnai to lo tur chuan ati a anin thian that na po chu chutarang chuan atop ngal ani chumi awang po chuan hun local tur chu ein thak dang lam ngala thil theng tak po chu zia that le ani a present ta a thian pahlui david awatlo po chuan david chuan alo sha to lowa he hun thara hi chuan anin thian that na te kha om to lo miawani misang hlak ania hun kal to a chuan jek no pangjok chuan lili in album ro aron thon chu a han ena lili message lo omin an pahnia anom dun lai thalak alo ni in mu le ka du ti hi lo jiak boka kanun hi tel lo chuan akim lo atia chumi a chiar zo chuan jeka thinlung chu a thak dang lam dewa hun rei tak a mu to lo nu chuan lili mu chu atum le ta chutia du thlanna a thak ta ka chuan thil theng tak chu aroi thak dang lam le ngal ta present ta chuan jeka le a thian pa david chu an lo in khoma anin zom na chu an lo siam thale to a jeka chuan a fanu chanchin a soi chuan david chuan makti takin fanui nei lo alo ti a jeka chu aril ru boi ta hle chu vele hun kal to a jeka chok chuan thil engamo lian tham tak a thak dang lam ni na thata a chumi awang chuan jeka chuan lupui nei lovin fanu po alo nei lo hi alo ni a hun kal to a jek no pangzo kan lili awamu chuan thilung chiat thak tak mai chu a thleng le a lili chu karin kong across line asua athita a chu chuan present chu a thak le ta present ta chuan jek putar chuan a fanu thalak chu aron lang le ti amu theya awm zia chu fanu alo nei le ta jok ani lili chu bawin a hun dik tak chu aron kir le a ma se jek chu a ha chol theilo channa amamo lili accident chungchang chu a han browsa athi chan chu a thluaka thisen khang awm wang alo ni a
chu mi awang chuan lili chan nan jeka chuan vai khat le chi adam doi nei chun chu man atum le ta a chuta chuan jek no pangjok chu lili dan chu a hril wata chu vele jeka te pani chuan an thiamna te som khomin lili lua thisen tling chu an ti dam saka anun na an chan himta jeka hun chu topin present ta alet le a jek putara chu lo harin ni thum chung ni khoshelovin alo omti ashata a afanu chu abula alo oma aron meng chuan alo nuya adam chuan jek chuan lili chu azonga atarve to hle dolphin trainer alo ni a no pangte alo zirtira jeka chuan mun hlataka tanga enin ahlimani ti amu theya ma se vabiak chu adu lo nunglam hoin vai khat che chu hun kal to akal le a jek no pangjok chu avahmu a lili chu enge tuna an atia jek no pangjok chuan a thae atia jek upajok chu anuya a that chu anungang ma se shereng ro lili hi kan nai chuan kan fanu hi kan nei don lawania chu hun kaldan ani tuna tanga kumsom nuwa mithari tonganga chu kan fanu nu tur ani dona lo chu suang che tun hi kan in mu top na tur ani a ka dom doi hi zo trap to a atia aso yang tak chuan meeting na chuan meichia chu tongin chunu chu rain fanu ania ma se dulovin akalsana jeka chuan no pangchu ama in en kolta a chunu chu jeka fanu jek putara mangai mai chu ani present ta chuan a fanu america a akalma a an holiday top na ber chu alo mangduna pathatak kaningai lo reng atia nui chungin a fanu chuan mangai nanas tak nen min en kolom kangai ko tangche atia america chu apanta huna local zela jeka po chu kan sarwang chuan athita a thian pa devita kumsom thum chuang an in thian thatna ke cheda wanga akom to lo po chu afuina chuan local vea hun rei tak ata to an in thian thatna ke chet ma khan jeka chuan devita chu theizor na dor hong turin atia tun an hun man la ya chuan jeka thu o in devita chu businessman ro pui tak alo nia jeka fanu chu localin devita hne na chuan box te aron pe a kapa ina thi nuwa petur cha in mintia atia achunga chuan dairy hi lo omin chuta chuan jeka chuan thudik engkim chu lo ziaka damdoi manga time travel a man dante lili a mule dante le afanu himna angai poimo ziate chumi a chair zo nu chuan david chu lili hne na akal ngala lili po alo tar to hle ma se jeka chu alo la thei ngil bik lo athi thu a hril chuan lungai takin lili chuan min then thut chan kha tun thlengin a chan bu mal kala hrelo atia ninga bazat aliam nu chuan david chuan thil hra chuakin jeka kha time travel dam doi khati zat kha pek ania voi engzat nge aman to hrelo ma se pakhat tal chu ala om aringa beseina nei chung chuan jeka in hluya chuan avakala drawar zong chu avahaya azon shep nu chuan amuta time travel tur chuan aing hala huna chuan kirin jeka no panlai meizel lo zuk hlatlat lai chu avahmua david chuan va bengalin jack min ngai tharo meizeli zuk to lo ngai izuzel li chuan chop cancer nain ithidon chu ka mulok ti na vasoya jack no panga chu mak ati hle mai rin tur ni le ni lo a thiam lo ma se david trong kam chu athutak em awang chuan a ring veta ole tin meizel chu apaya voin ni tang hian ka zole to lo wang ati veta mai boka thil thleng chu a roin thak danglam chhole ngala david apo chu a hun pa nga ya alet le to a hoi kwalin thil in thak danglam chu a hmu be sei hle ma se jeka chu mu tur ala om chuang lo mun tin a zong kwala ma se a mu chuang lo david chu a hlau thong ta thil ka ti suala niang jeka chu thil dang wangin a thi ta tho aniang atia ma se thil thleng chu arin ang chu ani hau lo jek no panga khan thu alo oi hle a zia zuk po bansanin jek putarapon chop cancer alo la nei reng lowa thina ma chon mai alangai lo na sa hrisele chak takin alo la omrenga hun thar bera chuan lili chu jek chuan lovatlo hi atuma lili amu theilo chan kha kan hriat to kha ama lili le afanu chan a hlau em awang ani kha ma se tun huna hi chuan thilein thlak danglam vek to
afanu alo la dam reng boka lili po lo la dam ve rengin amai te kianga chuan man anei to lo ti kan tha thei jeka chuan lili ne na chuan zoi sapin kum tam tak nuwa hetiang hi kan thlenchin ani ve tamai ania atia lili po chuan mai taka enin apan naya anin ko ta wangwanga thil tam tak chan to ma se engkim anei let le a he final version a hi chuan mai na nun le hun te chu anon in rem dik thlap to ani in chirna in tension na te om to lovin anin zom het tlat ta zoka le lo en tur vain galoma khongaya lo like a lo subscribe turin kangen cha iti ngal dor wang point lom thu kan sai khale